Baraba bung 32na. Chutih lai chuan Baraba chu a thian tha tak mai Melkhiara nen khan khual buk Melkhiara thlennaah khan an thu dun a. Amah avanga riahna nuam tak te, ei leh intur tui hnai tak tak te leh a thawmhnaw hak lai chena a tawm theih avang chuan lawmthu han hrilh tumin, Hei le, Kei chu i mi hmuh ang chauh hi ka ni a, ka nu leh pa hian hmanlaiin min thihsan a, chuvangin Laina leh chhungkhat leh bul bal meuh pawh ka nei lo va. Lung intang chhuak ka ni a, kut beng tak meuh va awm ka ni tih pawh i haiin ka ring lo va, chuvangin ka chunga i thatna nasa tak pawh hi rulh ve leh che duh hle mah ila, ka tha leh hrui te hi i i chhawr ngawt loh chuan engti kawng zawng mahin ka rul thei dawn lo che a, lehkha te hi chu ka zir ve nual tawh a, Tin, tawngkam lamah pawh hian rual chu pawl ve tak ka ni thin. Nimahsela, keia kar lung intang chhuak leh nghal chu tun kan thu leh hla chaw tak khukin an khukpui dawn lo tih chu thil chiang sa a ni bawk si a. Chuvangin ka hnathawh theih tur awm chi mi ngaihtuah sak la, ka thain ka rul mai ang che. I mi kaihhruaina ngawt lo chu inngahna dang reng ka nei ta lo ve, a han ti a. Melchior-a chuan a thutthleng nghen chhan nghen pah chuan, Ka thian Baraba, ka engmah i va hleinem, kei hian i lakah ka va nasa em em zawk a ni. Nang chu mi pakhat i ni a, kei pawh mi chi khat dang ka ni ve leh mai a. Hlum atanga siam ve ve kan ni a, amaherawh chu danglamna nasa tak kan nei a ni. Han ngaihtuah ve mah teh, nang chu nimin lawka lung in ata chhuah i nih avangin saruak tak meuh meuhin i awm a. Kei erawh chuan pi leh pu te ro ka khawm pawh ni hauh lo. Keimah finna ngei hmanga ka thawh chhuah te chuan ka inti hausa a, lung in tan theihna lam kawng hawi reng reng hi chu ka zawh duh ngai lo va. Nang erawh chuan i chhia leh tha hriatna chu i thunun zo lo va, hmeichhe pakhat vang mai pawhin i nunna i lak Mi nunna i laksak duh a, i tana thil pawi turah pawh i insum zo thin lo. Nimahsela chuti chung pawh chuan kei ai chuan i la dik zawk fo va, i mawl vanga i nun rawnna te pawh chu Pathian chuan a ngaithiam vek zawk ang. Nangmahah hian zir tur tam tak ka hmu chhuak a ni, a ti a. Melchior-a chu a han nui sak a, a thusawi lai chu a chhunzawm leh ta a, Baraba, a reng reng thu-ah ka eng hna nge maw i han thawh ang le? Chu ai chuan rawm khua a kal turin ka rawn zawk a che. Sum chu i duh zat zat ka ken tir ang che a, sum lama i chal delh phawt chuan Lalber Kaisara meuh pawhin i ke phah a fawp duh lo chauh mai ang. Chutah zet chuan tumah in ruk ru kha i ni e lo tichuan an zawt tawh reng reng lo vang che. Emperor chuan thian tha atan a rawn bel bul ang che a, Chibai, Baraba, Juda te lal tiin a sinna koh dawn tawh che. Tichuan Rom sorkar chu i duh ang angin i thuai her tawh mai dawn a ni, a han ti leh a. Nimahsela Baraba chuan a ngaihna a hre mang lo hle a. Hlauthawng hmel pu tak hian a thianpa chu a han melh a, Ani chuan nui chung hian, A nih leh, i chak zawng te a nih ngai chuan Petera hi thianah siam mai la, Nazareth mi zirtirte ho zingah hian i tel ve mai ang a, a han ti leh a. Hmanhmawh zet hian Baraba chuan, E khai, Petera zui chu ka duh lo tawp mai, mi hetiang, pute phatsan hmang, a thiante pawh hi tumah rintlak awmin ka hre lo, amah Nazareth mi erawh hi chu ka duh ka zui duh. Hrem hmunah pawh mi hruai lut dawn se ka zui hreh reng reng thung lo, a ni kha chu, a tih lai chuan Melchiara chuan, A ni kha chu Pathianah i ngai deuh a ni maw? a lo ti thuai a. Baraba chuan, Lung in atanga ka lo chhuah hlima ka hmuh kha chuan Pathian hmel hi pu deuh sutin ka hria a, Pathian chu thi theiah ka ruat lo avangin a han thih dawn meuh kha chuan ka inngaihtuah buai hle a. A thih hnuah pawh hian martar-ah a nia ka la ngaih fo ni. A huaisen zia te kha Zui tlak chu a ni reng reng, Pathian a lo nih hlauh phei chuan a thi thei lo vang, a ti a. Melchior chuan, Baraba, thihna awmzia hi i la hre lo a ni ang e, tiin an fiam a. Baraba chuan, Tu pawhin an hria ang chu. Thawk a lo tawp a, mit khaw hmuh lovin a rawn zui a, thimin a rawn tuam nghal a. Tin, thawm reng an nei tawh lo va, chu chu a tawpna a ni mai alawm, tiin a chhang a. Melchior chuan, Chu chu a tawpna a la ni hleinem, a bul tanna tur chauh alawm. Taksa atang chuan thlarau a la chhuak ang a, chu thlarau chuan zawhna pawimawh tak, Thlarau, nang enge i thawh ve le? tih chu a la tawk dawn a ni. Dawt reng sawi theih a ni tawh lovang, a han ti a. Baraba chuan, Chu, Aigupta mite rindan em ni? a lo ti a. Melchiara chuan, Rin dan a ni lo, hriat dan a ni zawk. Hriatna hi rinna atanga lo chhuak a ni bawk. Chu chu thu dik tak, Aigupta ram bika dik ni chuang lo, khawvel puma thu dik awm sa a ni. Thu dik puang chhuak tur chuan he Nazareth mi hi a lo piang a. Nimahsela, he khawvel hi thudik chuan a fang chhuak zo dawn lo a nih hi. Baraba, he khawvel kal hmang leh a zeizia hi i la hrefiah tak tak lo a nih hi mawle. Zutiti i neih theih loh avang hian i rilru te hi a buai a lo ni dah rual ang e, a ti a. Baraba chuan, Ka nei dawn rih hleinem, a han tih chuan, Nia, Kaiafa i thah leh phawt loh chuan tiraw? Melkhiara chuan a lo ti thuai a. Baraba chuan, Mi tha tak, Gabriasa thisen chuan ka kut Mi tha tak, Gabriasa thisen chuan ka kut ka lo tih bawlhhlawh tawh avangin hetiang puithiam fing ver vek thah te chu ka ṭih dawn hleinem. Nimahsela, Nazareth mi thilai ka hmuh chinah kha chuan tual ka that thei tawh lo, a ti a. Melchior-a chuan a lo ngaithla reng a, an han ngawi dun vang vang a. Baraba vek chuan, Ngawi teh, ka chhuahsan teh ang che. Putar Iskariota leh a fanu chanchin kha ka va ngaichang teh ang. Amaherawh chu, Juda hmel kha chu ka mitthla pawhin hmu tawh lo thei ila ka duh ngawt mai, a ti a. Melchior-a chuan, Hriat reng tur a ni zawk asin, a hmui hmai awm dan te kha a inchhir ngei niin a lang. Pathian chuan inchhir te chu a ngaidam duh thin a, chuvangin ani pawh a ngaidam ngei ang, a ti a. Kaltum chuan Baraba chu a han tho uai a, Inchhung lum pawh hi ka kham ta reng reng mai. Pawn boruak tal ka va dawng ta ang e. Nazareth mi an phumna pawh chu va zawh a, va kal pawh ka duh deuh e, a ti a. Baraba chuan, Chu tak chu a ni ka sawi theih loh chu, ka ring lo ka tih dawn chuan amah ngaihtuahna hian ka khat tlat si a, mihring ang chiah a khawsak ve avang hian Pathian a nih chu rin harsa ka ti bawk si. Nimahsela, a pian leh murna i han sawi kha chuan a mak danglam hle bawk si a, a ngaihna reng ka hre lo, a ti a. Melchior-a chuan, Baraba, thlarau a thuamil a nih loh avangin i thil hriat hi a la khing bai hrih a nih hi. Nang mihring satliah ve mai khan engtin nge Pathian thlarau chhung lam hnathawh dan chu i han hriat theih teh lul ang ni? Pathian chuan lei leh van hi a siam a, a hnar a thawhin mihring nunna te pawh chu a siam a ni tih rin leh Nula thianghlim Mari hnenah mihring angin a lo piang tih te pawh hi rin harsa tak tur a ni reng a ni. Nimahsela engkim ti theitu tan chuan chung chu a harsa dawn em ni? Thil mak i ti maw? Nangmah kha alawm thil mak chu he khawvel mak takah hian mak taka nung i ni tih i inhre lawm ni? Duh leh thutak chu i zawn zawn chuan va zawng tawh le, a ti a. Baraba chu ngawi rengin a ding a, a thianpa rilru zau zia chu mak ti takin a chhut rauh rauh a. Aw, i sawi ang Pathian kha rin theih ka va duh tak em? Pathian, min hmangaihtu, keini pawhin kan hmangaih theih tur chu, a ti a. Melchior-a chu a va pan hnai a, a kut chu a han fawh sak a. Tun thleng pawh hian tu nge i nih reng ka la hre thei lo che. Nimahsela, thu te i ngamin i sawi huai hle a, ka tan phei chuan mi tha lutuk i ni a, chuvangin i chhiahhlawh angin mi chhawr mai la, hnathawh tur ka hmuh hma chuan i thlazar hnuaiah hian mi awmtir ve mai rawh. a ti a. Melchior-a chuan, Chhiahhlawh nei lovin kum kha leh chen kha ka lo into delh tawh a, tunah pawh ka la mamawh chuang lo, amah erawh chu nangmah in i duh phawt chuan awm ang che, a ti a. Baraba chu a thaw huai a, Ka lawm e, tunah pawh khawpuiah i tan ka tih theih tur thil tul a awm lawm ni? a ti a. Melchior-a chuan, Awm ang chu, chanchin thar ngaithlain i beng va chhi ta che, Nazareth mi thlan chu i va Tlawh pawhin sipaiin an lo veng ang a, an duh loh zawng tur leh an ngaihmawh theih tur awm chi chuan va awm reng reng suh ang che. Chuti lo chuan a ruang ruk bo tumah an ruat mai dawn si che a, i la hre reng ang chu. Nazareth mi chuan ni thum nia a tho leh tur in a insawi kha, a ti a. Baraba chuan, Thlan atangin a tho leh ang a maw? Teuh lo emai, thil theih loh a nih chu, a ti a. Melchior-a chuan, Thihna chu thihna a nih chuan a tho leh thei lo vang. Nimahsela, thihna chu nunna a nih erawh chuan a tho leh thei ngei tur a ni, a ti a. Bung 33 na. Tichuan Baraba chu khawpui kawtthlerah chuan a vak chhuak ta a. A thil hmuh leh hriat te chu chik taka chian zel a tum tlat a. Lung in atanga a chhuah tak dan leh Nazareth min a aia tawrh tak zia te chu a ngaihtuah a, a rilru chu a vak thui hle a. Chutia tum mumal nei mang lova a vah a vah lai chuan a han hre chhuak leh thut a, Iskariot te in lam a pan ta a. Chhiahhlawh hnen atang chuan Judith-i kalbo thu te chu a hre ta a. Tin, nasa taka an zawn tawh thu leh amah Iskariot-a pawh Pilata hnena a thang mek thu te, Juda nghawnga hrui a lo bo ta te leh a ruang chunga rose tang pahnih lo awm thu te chu a hre ta a. Baraba chuan, Keiman ka han zawng ange, A pa hnenah pawh chuan lo hrilh ang che, a thi emaw a dam emaw ka zawng chhuak reng reng dawn, in ka rawn thlen ngei ngei ang, a ti a, a kal leh ta a. Nimahsela han zawm teh chiam ngaihna a hre lo hle a, kawng sir thutthleng, mi vei vak te thut chawlhna tur a dah ah chuan a han thu a, tukhum a kut suih meuh chuan a han ngaihtuah vang vang a, Khawiah nge a kal ang aw? Kaiafa hnenah a ni ngei ang, a ti a. Nimahsela puithiam lal in chu Baraba te ang lung in tang chhuak hlim leh nghal tan chuan a luh a han luh rual a ni si lo va. Va kal dawn ngawt mahsela khawpui kulh mahni a lak tum ang lek a ni dawn tih a inhre reng bawk a. Phun nuah nuah chung chuan a han hawi phei a, a piah deuh atang chuan hmeichhe pakhat hian a lo en reng a. Chu hmeichhia chu a lo kal hnaih deuh hnu chuan Mari Magdalini kha a ni tih a hre thuai a. Mari Magdalini chuan, Baraba kha i ni maw? Kan mi duh taka Kan mi duh taka aia an chhuah tak zawk a kha. Chuti ni suh se, nimin khan i thi daih tawh tur hi a ni a, a han ti a. Baraba thin chu a phei deuh hlek a, Nang pawh enge maw i nih teh chei bik le han tih hi a tum a, mahse a chhang thei mai lo va. Mari Magdalini vek chuan, Baraba! Mi lungngai, thi tawh tur i ni asin, a han ti leh a. Baraba chuan, Hetia chhuah a ka awm leh tak avang hian ka lungngai lo asin, a ti a. Chuti maw? Nimina lungchhe taka ka bula ṭhing ṭhi chunga ṭap kha i ni lo vem ni? Mari chuan a han ti leh a. Baraba chuan a chhang hlei thei ta lo va. Nakin deuhah chuan, Hmeichhia, i hmel a ṭhat tehlul nen engah nge i tal khaw lo? I inhriat ai mah khan ka hrechiang ang chu chu. Tlan bo rawh, Juda thi ai kha lo thi zawk la tha tur, a ti a. Chu hmeichhia chuan nui chung leh ti tak hmel pu tak si hian, Ka thian, ka thi daih tawh asin. Ka Lalpa ke bulah khan ka nunna zawng zawng chu ka hnutchhiah tawh a. Mihringte chuan ka nih tawh ang chuan mi lo awm tir a. Nimahsela Pathian chuan tuna ka nih ang hian mi siam ta a ni, a ti a. Baraba chuan, Magdalini kha i ni lo vem ni? Tumahin, Pathian pawhin an ti danglam thei hleinem che, a ti ve a. Hmeichhia chuan, Magdalini chu ka ni ngei mai. Mahse Magdalini chu a thi tawh a, keimahah hian Magdalini a awm tawh lo. Mari chauh ka ni tawh zawk, a ti a. Baraba chuan, Eng chu nge a danglamna? a ti a. Ani chuan, A danglamna maw? Chhun leh zan ang a ni. Magdalini chu misual tawp thang, hremhmun a kal tlak, Pathian hriatna reng nei lo, sual kawng zawhtu a ni a. Nimahsela ngaihdamna a khata chuan a tawngkam khat tlekin Magdalini chu a tihlum tawh a. Tunah chuan Mari chauh an a ni nung tawh ni. Mari hnenah chuan, Kal la, va tisual leh tawh suh ang che, a ti a. Chuvang chuan Mari chuan Magdalini tih ang thil sual chu a ti ve thei tawh lo. Aw, ka han ngaihtuah mai pawh hian ka lawm lutuk, ka lung a chhe zawk, tap lo thei ka ni thin lo, a ti a. Baraba chuan mak ti takin a ngaithla reng a. Nakin deuhah chuan Mari chu a lo kal hnai a, Baraba, min hua em? Nge mi hlau? tiin a han zawt a. Baraba chuan, Nazareth min mal a sawm tawh chu keiin ka lo huat emaw ka lo hlauh emaw enge a tul lei nem? a ti a. Mari chuan, Midang tih angin Nazareth mi i ti maw? A dik tho ve. Nimahsela Pathian a ni zawk. A tho leh dawn tih an sawi huai huai te hi i hre ve lovin ni. Mahse a thaw leh hunah chuan thlarauin a ni a awm dawn ni. A lei taksa chu thlarauah a chang tawh ang a, Mihring ang chuan kan hnenah chuan a cheng tawh lovang. Chutiang chuan kan mi duh tak, kan then tak te pawh kha vanramah hmel danglam pu in kan la hmu leh dawn a ni, a ti a. Titi danga an pakai hnu chuan Judith-i bo thu te chu Baraba chuan a hrilh a. Mari Magdalini chuan, Nula hmel tha tak, induh tak mai kha maw? I va ngaihsak ve, In in chu kha deuh em ni? tiin an zawt a. Baraba chuan, Tun hma chuan ka hmangaih thin a, a han tih chuan, A ni tak maw? Ka zawnpui mawlh ang che. Khawpui hi chhuahsanin daiah te a vak bo pawh a ni maithei asin. Gethsemane huan, a unaupa thihna hmun vel te i va en tawh em? a ti a. Baraba chuan, En rih lo, ka va en ta nge? A nih leh Nazareth mi kha khawiah nge an phum tak? a han ti zui a. Mary Magdalini chuan khawthlang lam kawh pahin, Saw lai, Kalvari tlang bulah sawn, i e, mualpawng te te pahnih, kawlh rilrel inkar ruam, Josefa Arimathai khua a mi thlan lei tharah an zalh. Kaiafa chuan sipai a ven tir tlat avangin, I va kal pawhin sipai ven tlatin a ni i va hmu ang ni, a ti a. Kaiafa te i vet hi chu a, a ti nuah nuah a. A rilru tak chuan Judy te pawh chu Kaiafa bulah chuan a awm ve ngei a ring deuh tlat a, a hachang chu a thial ri rawp rawp mai a. Gethsemane lamah chuan ka va kal phawt ang a, Nazareth mi thlan chu ni tlak hma ngeiin ka tlawh bawk ang, thuthar i hriat leh mi han hrilh ve dawn nia aw, a ti a. Mari Magdalini chuan, Khawiah nge ka rawn hmuh leh ang che? a han ti a. Baraba chuan Melkhiara thlenna khualbuk kha a hrilh a, Naktuk zing atang chuan sipai ho pawh an dah tawh dawn lo a ni awm a. Chuvangin thlana dah tur pangpar te ka lawr khawm ang a, zingah thlanah ka kal ang. A nih leh mang tha aw, Pathianin veng zel che rawh se, a ti a, an inthen ta a. Baraba pawh chuan Gethsemane huan lam pan kawng chu a zawh ve ta a.